Kan ṭan tawh mai dawn mi niang. Ah, zai nuam viau mahse tawh kan ṭan tawh mai anga hun te tlai loh nan. Um, Pi Thangtei te chhungkua leh Felfeli te unau zawng zawng hla mi lo hruaipui vangin kan lawm em em a, an chungah lawmthu kan sawi anga hmasain. Tichuan, vawiin Sabbath thianghlim tak mai min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu kan sawi hmasa a. Uh, kan ṭan hma hianin program ka rawn chhiar chhuak leh phawt anga um, ṭan ṭanna min rawn siam sak turin Pi Rampui a ni anga chumi zawhah ṭawngṭai kaihhruaina keiman ka rawn nei anga um, naupang chang vawn sawina hun kan hawng leh anga chumi zawhah thuchah tawi min sawi sak turin Pi Thangzawni kan sawm anga chuan uh, fakna hla min nei sak turin Ruben Lawmsangzuala a ni anga testimonies sawi turin Pi Vanlalruati kan sawm anga chuan fakna hla nula Lalhriatpui a ni anga tichuan banna min siam sak turin Pi Zosangi kan sawm dawn nia. Tunah chuan tanna min siam sak turin Pi Rampui lo sawm ang. Happy Sabbath vek ule. Kan la hruai tu te lo in rin lawk theih nan eng lo Adventist la bu mi 104 na kan sa dawn ania. In hre thei em thang te? Aw kan hre thei. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Mathaia bung sarih bung 70 chang 20 thu kan lo chhiar dawn nia. Tin, ani chuan an hnenah, In rin rin tlem teh u, an tam mu fang khat ang rin in neih Kan chhiar tha leng e. Tin, ani chuan an hnenah, In in rin tlem avangin tih tak meuhin ka hrilh a che u, an tam mu fang khat ang rin in neih chuan he tlang hnenah hian heta tangin sawtah sawn va insawn rawh in ti anga a insawn mai ang, in tan tih theih loh reng engmah a awm lo ang a ti a. Kan thuchhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Aw tan na hla kha Lalpa tawtawrawt a rik hunah tih kha kan sa dawn nia. Tawngtai ang em. Lalpa kan Pathian engkim ti thei van ropui mi vawiin chawlhni thianghlim tak maia Lalpa dam tak maia Zoom kal tlanga. I mite min hruai khawm leh avangin kan lawm em em a, Aw Lalpa i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tin, Aw Lalpa, vawiin a rawn inkhawm zawng zawng te i kutah kan rawn inhlan a. He kan inkhawm chhunga Aw Lalpa hun hmang tur te, kan tawngtai hona turah te, zaiah te leh Aw Lalpa Sangvawn sawitu tur naupang te pawh Aw Lalpa nang in thlarau thianghlim a awmpui tur che in kan rawn dil che a ni. Tin, Ruatpui leh ka ni Zawni Aw Lalpa an thusawina turah nang in awmpui la, i duh zawng tak mai a thu te an rawn sawi chhuah thiam theih nan leh keini a ngaithla zawng zawng te pawhin a hlawkpuina tha tak mai kan lo chan ve ngei theihna turin chutiang zawng zawng chu kan inkhawmna kan program zawng zawng te nen kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin i kut phah ropuiah kan rawn hlan e. Amen. Tunah chuan kan rawn kal chhan, kan inkhawm chhan deuh ber tawngtai rualna kan rawn nei dawn anga tawngtai thupui rawt duh te tan hun i lo hawng ang. Insum miah lovin kan sawi dawn nia. Keiman ka lo sawi hmasa nge aw. Awle. Um englo hei sang hi a school kal hi economic lam avangin a kal zawm thei dawn rih lo a maw chu hmun danga insawn tur kan nia khami insawnna tur khanin hna kha a thawh lawk a ngai a chuvang chuanin kan hmalam hun atana Pathianin a tha ber a tih anga min hruai theihna turin leh ah Rodi pa sanga pawh hianin enge ka tiang a school kal te chu a zawm leh thei a hlawhtling taka a zawh theihna turin min lo tawngtai pui dawn nia. Um rawn sawi zel ro. Min va sawi duh lo ve. Ka rawn sawi ve nge aw. A hmasa in Pathian hnenah lawmthu min hrilhpui ula, kan chhungkaw chungah Pathianin a thil tih theihna i mi tawngtai puina avangin Pathianin hei damna te min pe leh a. A bikin papi ka pi hi kum 84 lai kum 85 lai ni ve tawh a, mi zawng zawngin min hlauhthawnpui a. Ka pi kha engtin nge an rawn tia an mang ang hman em em a mahse Pathian khawngaihna zarah hei Covid 19 chu kan chhungkuahin Covid 19 lakah Pathianin damna min lo pe leh a hei chak te pawh kan chak tawh khawp mai a lawmthu min sawipui ula chuan kan pa pawh oxygen level 60 atang tunah chuanin a lo normal tawh a oxygen pawh an lak an la kiang tawh a. Tah pawh chuan lawmthu min sawipui ula, Pathianin rem a tih chuan a rang thiang bera lo chhuah dam taka lo chhuah theihna turin min dilpui bawk ula chuan tunah hianin kan member zingah Covid 19 dam lohna an tam em em mai a, a bikin tunah damdawi inah tualpu kan member tualpu a amah chu hei phung zawl nei hi a nia damlo hrisel hrisel lo lutuk sa kha nia vangin tunah hian a damdawi in awmna pawh la rei vak lo. Vawiin nia khanin a serious avangin ventilator an vuah sak a, a lo that chhuah leh ngei theihna turin tualpu atan min dil sak bawk dawn nia. Sawi zel ro. Sawi tur kan la awm em aw? Aw, kan awm tawh lo ania nge a tuna mi kha kan rawn sawi nawn leh anga U Sanga hi ka u pakhat Denmark a awm an nia ka u pasal school kha a zir zawm leh a hnathawh Denmark ramah chuan hnathawh an thawh dawn hianin an tawng thiam nal zel a ngai a kha kha sikul a kal a mahse tunah school pawh kal zawm thei lovin hna a thawh leh a ngaih a ngaih avangin a hnathawhna tluang taka thawh theihna turin leh sikul a kal zawm leh theihna turin kan dilpui anga tichuan ka u Ruatbawi tuna Malaysia awm te kan lo dilpui thin tawh fo. Mizo tilai chawhnu inkhawm pawhin kan lo dilpui thin fo kha Pathian thil tih theih zia a rawn lang a, hei vawiinah dam takin min rawn inkhawmpui thei mai bakah hun te min rawn laksak dawn a kan lawm em em a, Pathian hnenah lawmthu kan sawipui ang a, tichuan a bik takin Papi kum 85 lai a ni ve tawh a ni pawh Covid vei a nia, damna a chang leh avangin lawmthu kan sawipui ang a, tichuan ka u pasal u mang atan pawh damna a rawn chang theih nan kan dil bawk ang a, chuan i Malaysia kan member Covid vei zawng zawng leh hmun hran hran ami te tan pawh kan dil sak ang a, a bik takin tualpua tan kan dilpui dawn nia, kha zawng kha ni se leh mahni tul tih ang ang kha insum miah loin Pathian hnenah kan dil dawn nia. Aw Lalpa ropui leh thianghlim engkim ti thei min hmangaihtu, hei vawiinah chawhnu inkhawm te nei leh thei turin nangin min kaihruai a damna hrisel te min pe a ti lai a. Inhmu thei lo mah ila Zoom meeting kal tlangin inkhawm theihna hun tha te leh nangmah hnena duh zawng dil theihna hun tha min pe hi kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tichuan Lalpa hei tunah hian kan mamawh tinreng te i hnenah kan rawn thlen leh a, lawmthu sawina te a bik takin ka ute chhungkua vawi tam tak mai damna i hnenah kan rawn thlen tawh te min ngaihthlak sakin Lalpa damna i pe theuh a, kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tichuan U Sanga pawh a hnathawhna tluang taka thawh theihna turin leh school te a kai chhunzawm a, an chhungkua a an hmalam hun tur nangin malsawm turin kan rawn dil a, chu mai bakah thlarau lam malsawmna an neih theihna turin nangin awmpui leh thlarau thianghlimin chenchilh turin kan rawn dil duh e. Tichuan tualpua kan member tunah damdawi inah awmin a zual chak em em a ni tih te kan hriatin a pawi kan ti a, khawngaih takin Lalpa tualpu tan kan dilpui duh a. Damna rawn pe leh la, nang chu engkim ti thei Pathian i nih zia a chungah han lantir leh turin ka rawn dil e. Tichuan, ka awmanga pawh Lalpa vawi tam takin hnenah kan thlen tawh hre rengin damna i pe a, kan lawm em em a. Dam taka damdawiin atanga rawn chhuah theih ngei na turin engin malsawm bawk turin ka rawn dil duh a. Tichuan heti laia i hma lo kun zawng zawng te kan mamawh tin reng i hnena kan rawn thlen kha Lalpa min ngaihthlak sak la, nangin rem i tih a tha i tih ang zela min chhan sak turin leh nangmah rinna kawngah hian hei aia chak a mitin te hi min kaihruai la, mimal tin te hi tun hun hnuhnungah kan awm tawh hi hre reng a, inthlah dah lova minute tin darkar tin i tana kan inhman thar leh zel theihna turin leh nakinah i lo kal leh hunah i hruaite zing kan tel theuh theihna tura mal min sawm a min awmpui theuh turin kan sualna zawng zawng mi ngaidam la kan dil tak tlawm tak mai kha rimtui min chhan sak turin chung chu i Fapa Isua Krista hming hnenah ka rawn dil e. Tunah chuan naupang chang vawn sawina hun kha ka rawn hawng tawh dawn a. In inring em aw? A hmasa berin Emily, Emily kan sawm ang aw Mizoram atang. Sum tam tak aiin hmingthat hi thlan zawk tur a ni a, tangka leh rangka chak aiin duhsakna a ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vaia siamtu chu Lalpa a ni. Mi hmang hria chuan thil tha lo a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Thufing te bung 22 chang khat aṭanga chang li ka lawm e. Aw thiam lutuk Lalpan malsawm che rawh se. Tunah chuan Doris hi kan sawm ve ang. Children, obey your parents because you belong to the Lord. This for this is the right thing to do. Ephesians 6 verses 1. Thank you. Ah, thiam lutuk Lalpan malsawm zel che rawh se. Ah, tunah chuan Priscilla te unau kan sawm ang. Proverbs chapter 15 verse 3. The eyes of the Lord are in every place, watching the evil and the good. Hello, man. Proverbs chapter 18 verse 4. The man's the words of a man's mouth are deep waters. The fountain of wisdom is a bubbling brook. Kalome. In thiam lutuk Lalpan malsawm cheu rawh se. Um, chuan tuna i Bella i kha in ring em aw? Oh, wait, wait, wait. Look there. Say, atirin Pathianin. Pathian Pathianin. Lei leh van a siam a. Say, Lei leh van a siam a. Genesis bung khat chang khat. Genesis bung khat. Ka ti kha. A thiam lutuk ve lai Lalpan malsawm rawh se. Tunah Ruatpuia te unau kan lo sawm ang. For we are created to do good works. Ephesians 2:10. A nau kha sawi ve thei dawn em aw? Amu. Amu a. Awle awle. Aw ro Ruatpuia thiam lutuk Lalpan malsawm che rawh se. Ah tunah Ben Bena ah Pima Engi te nau kha a in ring em? Amu. E e e a pawi lo e. Ah tunah Sazda lam kan lut tak tak hma in Helai Ben a zawk hi kan sawm ang aw. Tin, leia awm te hnenah leh hnam tin reng te, chi tin reng te, tawng tin reng te, mi tin reng te hnenah thlarau pui tawh a, chatuana chanchin tha nei. Van thilkoh dang van lei zawla thaw ka hmu a, tin a nih chuan a ring takin a rorel hun chu a lo thleng tak avangin Pathian chu hlau ula chawi mawi rawh u. Van te, lei te, tuihriria te, tuihna te siamtu chu ti bei bawk rawh u, a ti a. Tin van tirhkoh dang a pahnihna chuan Babylon kha ropui a mi ngei chin vanga thinurna uaiin hnam zawng zawng in tirtu chu a ṭawm ta, a ṭawm ta tiin rawn zui a. Tin vantirhkoh dang a pathumna chuan a ring takin tu pawhin chawkawlh leh a lamche bei bukin an chala emaw an kutah emaw chhinchhiahna a nei chuan chu mite ngei chuan Pathian thinurna ruaiin a thinurna lova engmah pawh lo a siam chu niin a ring a. Vantirhkoh thiante min hmuh leh Biram no min hmuhah chuan mei leh ka ta ngei sakin an awm bawk ang. Tubuan, bung chaw pali, chang chang, chang sawm. A thiam lutuk Ben a Lalpan malsawm che rawh se. Tunah hetah Sazda, Fridai te inchhung a awm zawng zawng kha kan lo sawm ang aw. Let's see first. Let's see first. I am a you and I am with you and will watch over you wherever you go. Genesis 28, verse 15. Johana bung sawm Johana bung 13 chang 35 In in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih chumi ah chuan an hria ang. I thinlung mang ang suh se, Pathian i ring e, kei pawh mi ring ve rawh u, Johana bung 14 chang khat. Ask and it shall be given to you. Seek and ye shall find. Matthew 7, verse 7. An thiam lutuk an vaiin Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Tunah Olivia-i kan sawm ang. Remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa buain an la awm bawk si a, Mathaia panga chang kua. Aw Olivia thiam lutuk Lalpan malsawm che rawh se. Tunah Mahimi kan sawm ang. Cast all your anxieties on Cast all your anxieties on him because he cares for you. First Peter chapter 5 verse 7. Thank you. May God bless you with the scripture. Ah, thiam lutuk nang pawh Lalpan malsawm che rawh se Mahim. Ah, tunah Wilson a kan sawm ang. Always give yourself fully to the work of the Lord. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 ka lawm e. Oh, Wilson a thiam lutuk Lalpan malsawm che rawh se. Ah, program kha tlemin kan rawn ti danglam anga eh, Ben ai hi kan zai tir hmasa mai dawn nia naupang a ni sia mut a chhuak tawh a. Tunah Ben a zai turin kan sawm ang. Van ram ah ka tel lovin mi kal ang maw? Hremhmun atanga au chein Ka nu min chhan thei ang em le? Ka nu, ka nu, mi hrilh rawh, kawng dik Krista chanchin hi nitin min hrilh a. Ka bo ka pe thin lo nan. A thiam hle mai Ben Bena a aw te Pathianin malsawm se hei ai tam zawk hei ai nasa zawk a Pathian chawimawi thei turin Lalpan malsawm rawh se. Ah tunah chuan kan thuchah sawitu tur kan sawm anga Papi hi kum sawm pa ah kum sawmriat panga lai ah Pathianin mal a sawm a Covid 19 ah kan hnung khan dam loin a awm a mahse Pathianin damna a chantir leh kan lawm em em a tunah pa ka pi i lo sawm ang Pathian thu sawi turin. Heng hetiang anga rampuite chhungina hun an nei hi lawmawm kan ti khawp mai. Keini pawh min lo tel ve hlawm a, kan lawm khawp mai. Keini pawh min tawngtai sakna te Pathian a chhang a, hei vawiin chuan kan lo thu ve thei a, kan awr lam erawh chu a la hrisel chiah lo a, kan la tuam deuh hluah a. Vawiina thu thu sawi ka tum chu thu ngaihdan thiam te, lawmna chang hriat te, Pathian nghawngkawla Lalpa nghawngkawla inbah te a nawmzia, a hlutzia thu lam tlem sawi ka tum a, ka thusawi hmain tlem kan tawngtai ange. Aw Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, tun chawlhni thianghlim malsawmna ropui tak dawnga i fate hla tak taka kan u leh naute nena nangmah chibai bukna kan lo neih theih avangin kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Kan zingah lo tel la naupangte nangmah fakna hla sa ah leh nangmah thu Bible chang mawi tak tak te sawi kan ngaithla te hi ropui kan tiin kan hlawk a, a zirtirtu a nu an nu te leh an chhungte pawh nangin malsawm theuh la. Tichuan helai khawma lo kal ho zawng zawng te hi he kan inkhawmna room atanga Thlarau Thianghlim e min chen chila min thuam a, kan hma min hruai a, nangmah chuan lawmna chang hriatna te, thungaihdan thiamna te, i nghawngkawl nuam taka kan bah theihna tura kan zavai a kan thinlung mi rawn ti harh thar a, mi rawn siam, mi rawn chenchilh theuh tur chein chhandamtu keibawi nutlawm te mai tawng pawh la tawng tha thei loh hi mi rawn hmang a, mi rawn tanpui bawk tur chein i Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Mathaia bung 11 chang 28 ah Lal Isua Krista chuan hmangaih leh duhsak takin he thu hi a lo sawi a, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Rilru in ngaitlawm leh thuhnuai rawlh tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang tiin chhandamtu chuan thu hlu tak mai min lo chhiah a, a lawmawm em em mai ni. Hetah hemi chungchang thuah hian thu ngaihdan thiam hi a nawm a a that zia chu a hahdam phah bik zia chu kan hrethiam awm e. Zawpa kha kan na kan unau te kan fa te kan chhung te pakhat an thih pawhin kan rilru an nal lutuk a, a kan hlim thei lova kan tap kan tap thin a ni a. Zawpa chu a fa te zawng zawng leh a tu te zawng zawng kha vawi leh khatah an thlipuiin a rawn an awmna in lenin an thi vek a ni tih thu kha a han hria ta a ni. Zawpa phur chu a nasa hle mai. Mahse rangin engtin nge Pathian a hnaih fo thin avangin engtin nge rawn tawng chhuah tih chuan Pathian chungah vuina reng reng tawng chhuak lovin Lalpan a pe a. Lalpan a la leh ta a nih hi. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A han ti ta a ni. A ropui em em mai heng te hi thlarau lam thuam a awm loh chuan tih rual a ni lo. Mahse keini ho pawh hi chutiang anga ti thei turin Isua Krista chuan a nghawng kawl nuam tak a bat a, chutiang anga ti thei tur chuan min sawm theuh a ni. Tin, thu ngaihdan thiamna pawimawh em em mai pakhat chu rilru te a ti hahdam a, a hlim awm a. Tichuan, thil harsatna kan duh ang loh taka lo thleng pawh ni sela, thu ngaihdan thiam tan chuan hahdam takin a lo dawnsawn theih a ni. Chuvangin, thu dan, thu ngaihdan kan thiam theihna tur chuan lawmna chang hriatna te, Pathian hnen atanga thu ngaihdan thiamna, finna, Pathian thil dik theihna dawnna te a pawimawh em em a. Chutah chuan phur nuam zawk ka kan phur theihna tur chuan Isua Krista nghawng kawla bah a tul a ni. Tichuan, hla chuan engtin nge sawi tih chuan, Lawmna tak mai thinlunga ka neih hi Isua min pek a ni. Lei lawmna aia lawmna ropui, van lawmna in ka khat thin tih an lo phuah hial a ni. Chutianga thu ngaihdan thiam mite chuan he khawvel harsatna leh buaina karah pawh lawmna in an khat thin a ni. Chuvangin keini pawh thu ngaihdan thiamna te kan mamawh a, chutiang chuan kan phur te a zang anga a nuam dawn a ni. Isua Krista nghawng kawla bah chu chutiang chu a ni a, chuvangin kan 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 ngaihtuahna kan thinlungah hian mahni hmasialna riltu te, chapona te, thil rilru tha lo kha tiang zawng zawng Setana thuamhnaw te kha kan paih phal vek a, Lalpa chauh min chenchilh tu atana kan duh chuan thu ngaihdan thiamna te hi kan nei dawn a ni. Nu pakhat Pastor Lalhluna nu hi han sawi ila, engtin nge a awm tih chuan a tar ve tawh em em a, amahin pawn a pawh chhuak thei lo va, a mu pawh hi a tho thei lo a, chutiang khawp chuan a chak tawh lo va, a chau tawh a ni. Tichuan niluma ai duh te hian an zawn chhuak a, niluma an va pho a, a duh tawk tawh hian an zawn lut leh a, inchhungah chutiang reng reng chuan a awm tawh a ni. Mahse engtin nge rilru tih chuanin lawmna in a khat a, lawmna dak mai a thinlungah khan a neih tlat avang khan a tute hovina an zawn a, pawnah a vawt ti lutuk pawn an han tho chhuah te khan ka va han lawm tak em, ka van lawm, ka rilru a hlim lutuk, ka lawm lutuk, min han pho chhuak a, pho chhuak tu te khan nei a, ka lawm lutuk a tia a zawn tu te hnenah khan lawm thu kha hrilh mawlh mawlh mai a ni. Tichuanin zawn luah lo hun hun khan an han zawn lut leh a, tichuan lawm thu hi a sawi mawlh mawlh reng mai a ni. Tichuan a zawn tu te a enkawl tu te chungah te leh Pathian chungah te hian lawm thu hi a sawi a sawi a, a thinlung chu a lawmna in a khat a ni. Engvang nge tih chuan Pathian Thlarau Thianghlim chanpuina zarah thu ngaihdan thiamna te, lawmna chang hriatna te, Isua Krista nghawngkawla bahna dan te a thiam a neih avang khan chutiang chuan lawmin a khat a ni. Hla pakhat chuan engtin nge tih te chuan lawmna a khat rilru thianghlim a ti a ni. Rilru thianghlim lawmna a kan khah hian rilru thianghlim kan lo ni reng mai ni. Chutiang ang mi lawm mi a engmah ti thei lo pawh ni se lawmna an khah chuan an rilru kha a thianghlim a. Chu chu engtin nge a lo teh thin tih chuan a mawi tuk tin par angin tiin tuk tin par mawi tak mai te hi a lo teh thin a ni. Chutiang chuan chu chauh pawh ni lovin khatiang anga lawmna khat lawma khat mi chuan hla sak a ning lo Pathian fakna hla sak te nileng pawhin hla fakna hla an sa thei a ni. Chuvangin lawmna khat rilru thianghlim chuan a ning lo, a ning lawng tlai ni lenin tih hla an lo phuah ta hial a ni. Chuvang chuan keini ringtu Pathian fate, Pathian ta kan nia, Pathian fa kan nia, chhandam kan nia, engtin nge Johana chuan a sawi tih chuanin Pathian fapa hming ringtute tan heng thu hi ka ziak a ni. Chu chu chatuana nunna an nei tih an inhriat a. Pathian fapa hming chu an rin zui zel na turin tiin Johana thawnkhat bunga chang 13 ah. min lo hrilh a ni. Chuvang chuan keini chu Pathian fa, Pathian thlan chatuan nuna chang tur kan nih avangin rinawm takin chhandam kan nih hi theihnghilh lova hre rengin Pathian tana lawmna chang hria a, a hnenah kan harsatna tawhna pawh phurritah pawh ka nghawngkawl a nuam a, ka hnenah zir rawh u, ka bat rawh u, ka nghawngkawl tichuan rilru in ngaitlawm tak leh thuhnuai rawlh tak ka nia, in thlarau tan tlawlhna in hmuh ang tia min kohna ah hian Pathian chu kan hnaih ang a, kan lawmna chang te kan hria ang a, kan rilru te hlim ang a, thu ngaihdan te kan lo thiam ang a, thu ngaihdan te kan thiam chuan a nuam bik em em mai a ni thu ngaihdan thiam hlawm nawm nawm dan zia chu kei pawh inchhungah ka tlu a, ka zang ruh hi an a a che a a khaw lo deuh a, chuvang chuan min dawm din loh chuan ka kal thei reng reng lo mai a, ka min dawm ding a ti chuan ka pen zuah zuah min dawm din chuan chu chuan keimahin ka tho thei lo va, keimahin ah thil hi ka ti thei reng reng lo ka chhungte min tih pui min tih sak vek hi a nia a ka chu chutah chuan ka lawm em em mai a, ka chhungte chungah te Pathian chungah te hian ka lawm em em mai a, ka nat hmai khan ka lawm daih mai a ni. Chutiang chu engvang nge tih chuan Pathian phur min phurh sak lawmna a khat thinlung min pek vang a ni. Chutiang chu min pek a duh theuh a Pathian hian chuvang chuan lawmna a khat rilru thianghlim Pathian nghawngkawla inbat a nuam taka kan hun rilru hahdam leh hlim taka kan hun hi Pathian fa a chham dam te hian kan hman theihna turin Pathianin kan thusawi tlem te te chu mal rawn sawm rawh se. Amen. Amen. Aw a lawmawm hle mai Papi thuchah sawi kha kan hre theuh anga keini pawh lawmna chang kan hriat reng thei te turin kan tawngtai fo dawn nia. Tunah chuan zai turin nula lal hriatpui kan lo sawm ang. Vawiin ka hla sak tur a title chu I will serve you a ni. I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given life to me. You have given my life to me. I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given Aw thiam hle mai nula lal hriatpui Pathianin a aw te malsawm se kha ai nasa Pathian fak leh chawimawi thei turin Lalpan malsawm rawh se. Ani kha ka u ruat vawi tuna Pathian thu testimony rawn sawi tur a fanu nia hmanah heta tet laiin an awm thin a heti laia awm ho chuan kan hre theuh awm e tawi chingi kha ni e tunah chuan Ka u ruat bawi Pi Vanlalruati testimony sawi turin i lo sawm ang. In zavaiin happy Sabbath ule. Vawinia hian hei he program ah hian kan tel thei pawh ka ring tawh lova a dik tak chuan April thla April thla atang khanin te bawi hian min hrilh a he program a thu sawi turin chuan e Australia atang kan tel ngai tawh dawn ni chu ka lo tia chuanin mahse Pathian Pathian remruatna hi kan remruatna nen hian a lo inang lo hle mai ni tih hi ka hrethiam a tunah chuan hei Malaysia atang bawk kan lo tel a chuan hei thla khat chhung zet mai kan han dam lo a ah hetia kan han thut kan kan hetia kan thut paih pawh hi ah nimin tang vel chauh khan a la nia ah darkar chan ve chaw kan ei chhung bak hi kan thu paih lo a ni mahse hei vawiin ni ah chuan ah zing Sabbath sikul device service te kan thu ve thei a chuan hei he program ah te kan rawn tel thei a kan lawm em em a a bikin ah Zan intlaiah Pune Mizo Seminar te nena hlim taka inkhawm leh thei tura damna min pe a, testimony te sawi thei tura damna, thihna laka ta min veng hima damna min petu Pathian hming chu fakin awm rawh se. Min lo hrethiam dawn ania a hrawk lam hi ka pi sawi ang khan hrawk lam hianin tawng hi a duh vak lo va kei phei chu ka tawng duh sia phone a lo kal tam thin bawk sia ah phone ka la lo ang ka tih pawh hian a lo kal chuanin ka lo la leh thin a chu chu ka chauhpui leh thin a ah testimony ka te testimony sawi tur hi a te ka te te tang a ah hian testimony hi ka ngah ve em em mai a testimony sawi tur han sawi dawn chuan tam tak testimony sawi tur ka nei a mahse ah vawiin ni ah chuan a thar lam deuh ber han ti ila ah test kan chhungkaw testimony tlem ka rawn sawi duh a nachina ah chairman ka nutei na min chhiar sak kha ka chhiar tawh lo mai anga min hrethiam ula ah vawiin nia tun tum ah kan dam loh pawh ni se a hma sang hnih sawmpariat tah khanin ah thin thlak ngai khawpin ka thin kha chhe vek an tia doctor ten i thin thlak a ngai an ti a thi lek lekin tah khan ka awm tawh a mahse Pathianin thin thar min pe leh a min tawngtai puina thil tih theihna ka chang a tihdamna Pathian hnen atanga tihdamna Sanghnih Sampuriat khan thihna laka ta Lalpan damna min pe a vawi ni thleng ka thin hi x-ray an lak pawn normal an ti zel tawh a kha Sanghnih Sampuriat a Pathian tihdamna ka chan te chuan tun tuma kan chhungkua a covid 19 kan kan damloh chungchangah a bikin pa ber doctor ten tum hnih zet mai min rawn phone a thlabar takin min rawn siam a a serious zia thu min rawn hrilh a ventilator vuah a ngaih thu min rawn hrilh a kan mang ang em em mai a keini hmeichhia leh hei pitar te hei te mai hi kan ni sia kan mang ang em em mai a mahse a sanghnih sawmpariat a ka thil tawn har natna harsatna ka tawn atang leh tun tuma kan chhungkua tun tuma kan chhungkua ina kan tawn natna harsatna atanga ka thil chiang taka ka thil hmuh chhuah pakhat a awm a ni chu chu enge tih chuanin Pathian hi a thutiama a rinawm zia Pathian a thutiama a rinawm zia leh hmangaihna khat Pathian a nih zia te Zah ngaihna khat Pathian a nih zia te chiang takin tun tumah hian hetiang kan thil harsatna kan tawn apiang hian min hriat chhuah tir thin a, Lalpa hming chu fakin awm nawn leh rawh se. Tun tum kan dam lo pawh kan chhungkua in kan han dam lova a ka mang ang em em mai a, nu ber ka nia mahse nu ber hi a ka rilru hi a la puitling bawk si lova a chutiang vakin a chhan chu kan pa hian thil engkim engkim hi a tia kan pa hi a fel bawk a engkim hi kan tih ngai lo hianin a ti thin a mahse a han awm lo chu kan buai ve em em mai a dam lo hlir kan ni bawk sia mahse Pathian i Pathian nachina ka sawi ang khan Pathian hi a thutiamah hian a rinawm a, Mathaia bung 70 chang 20 ah chuanin an ṭam mufang khat ang rinna in neih chuan tlangah sawtah tlang sawtah sawn insawn rawh in tih pawn a insawn dawn a ni tiin min lo hrilh a, chutiang bawkin Mathaia bung bung 7 chang 7 ah chuanin dil rawh u tichuan in hmu ang tih kha a lo sawi a, chang riatah hian in dil apiang chu Lalpan a pe dawn chauh tiin min lo hrilh bawk a ni. Hetianga Bible-ah hian tam tak kan hmu a, Pathianin tawngtai kan tawngtai chuanin pahnih pathum in kan tawngtai kan tawngtaina te pawh Lalpana min awmpui tur te min lo hrilh a, hei chuvangin tun tumah pawh hianin khawvel hmun tina awm kan u leh nau kan thian leh rual te hei kan thlarau pa te min lo tawngtai puina Lalpan mal min sawm a, a thil tih theihna kan chhungkaw chungah a rawn lantir leh hi a ropui ka ti a. Kan chhungkua kan han dam loh tan kha July ni 14 tang khan ka fanu te zawk ma hi mi hi a tan hmasa ber a, a hmasa berah chuan ka naute chhungkua in an tan a, chuta tang keini chhungkua in ni 14 vel tang khan kan han tan ve ta. Mahse Pathian khawngaihna kan dawn nasat zia hi i enge tih chuanin ka fanu te pahnih chu ni hnih thum vel an han dam lo a, an dam leh nghal mai a, engmah damdawi leh englo tih vak pawh kha a awm chuang lo, an dam mai a, engmah enge dam kawr chak loh pawh kha an nei miah lo a ni. Chuanin ka pi nen chuanin kan khua sik a, kar hnih chhung kha chu kan khaw sik khan min thlah tha duh miah lo a, kan kut hmawrah kan ke hmawrah hian a cham tlat mai a, mahse ka pi hnenah enge ka sawi tih chuan pi Pathian malsawmna kan dawn zia nitin mai hian ka pi hnenah hian pi Pathian malsawmna kan dawn nasat zia hi a mak tiraw mi in COVID-19 an kai a an an taksa te a na a an lu te a na a an taksa pumpui na an ti em em a an awm a na a an khuh bur bur a an khuh nasa lutuk a an awm te na an awm chhung te a na a hrehawm an ti em em a mahse chutiang karah chuan Lalpan Keini nufa leh keini nufa thum leh nang chu Lalpan kan nat ai zawng zawng hei taksakna leh i luna pakhat mah kan tuar ve lo a, awmna bur bur hei awm awm chhungna khawpa awm han nat ang chi te kha kan nei lo a, Isua Krista hian kan natna tur ai zawng zawng hi min tuar sak a nih hi tiraw pi ka tia ka kan hlim em em mai a, kan chhungkuain A, kan dam loh chhung zawng kha zan tin nei hian Pathian hnenah lawmthu sawiin kan tawngtai thin a ni. Kan natna dam ai mah pawh khanin Pathian hnenah lawmthu kan sawi nasa a. Chuanin mahse kan pa kha, kan pa hi chu a tir atang a nat tan tirh phat atang khanin ani chu a hnuhnung ber a, ka fate pahnih chuan kei ka pi a ni kha hnuhnung ber a, mahse a hnuhnung ber kha ni khatna atang khanin a khawsik pawh kha kei ni ang a ni lo a, a sang em em a, a taksa pumpui kha a na em em a, a um lah hi a na em em sia chuanin e nang chu i dan a dang tlat mai engpawh ni se va in test rawh emergency te lo awm takin damdawi inah indah kan indah thei lo palang ka tia lehkha awm loh chuan a indah theih si lo a chuanin tikhanin a va in entir a negative an lo tia a ni. Chuanin mahse kan awih chuang lo negative an tia mahse kan awih chuang lo a ni. Doctor ten a negative an tih pawh kha a chhan chu amah ah khan keimahni ah khanin symptom kha awm vek si a. Chuanin tikhanin COVID-19 damdawi chu chuanin ka thiannu nurse kha inah kan ko a tikhan damdawi chu COVID-19 an enkawlna ang tho chuan kan han in enkawl ta mawp mawp a. Chuan mahse kan pa kha a khuh nasa em em a, a zan mul kha amah hi chu a muhil reng a chhunah pawh zanah pawh a harh khat khawp mai a, mahse a mu a thaw ka han en khanin a dik lo a nia, marpu te ka han englo khan ka han khawih thin khan a marpu te kha a rang bik em em a, a thawk dan kha a dik lo a, engpawh ni se damdawi in i kal ang i mut angai nih hi i va in test leh ang a dik lo ka tia chuanin a duh lo a mahse ka ti lui ve a. Chuan kan kan va in test leh chu kan pahnihin kan lo positive chiang khawp mai a. Chuan chumi letter kan dawn rei lo te ah chuanin tikhanin a rawn zual a rawn zual a chuan ka thiante kha ka ko a damdawiin a awm lut turin mahse kan pa khanin a duh leh tlat lo mai a in an rawn thleng tawh a ni an motor a min thlah a nge damdawiin kalpui tur khan mahse kan pa chuan a lo inti pachang a ka tha dawn alawm ka tha mai ang engati nge i thiante i lo koh min tia min hau a ni maw mahse Engpawh ni se hei a ni a ni berin a duh loh chuan tih ngeina a awm lo a, i engpawh ni se ah min hrethiam mai rawh u ka tia chuanin chumi ni chumi niah chuan a kal leh ta lo mahse a zan atang khanin a zual a zual ta em em mai a chuanin i kan pa hnenah khan damdawiin i kal a ngai ni ka tia mahse a kal a tlawm ngai mai a zan thum chuta tang chuan zan thum kha Ka fanu tawi chingin nen hian kan mu miah lo a, kei pawh ka dam lo ve tho ka nia, ka khawsik pawn min la thlah bik chuang lo a. An ni ang khanin hei taksa na leh lu na te nei lo mah ila, enge chauh ngawih ngawih na kha hei chhungril ah hian kan chau ngawih ngawih mai a. Ih thi mai tur ang thawchham ang hian ka awm a, oxygen inah ka thiannu min dah sak a, ka chauh zual kha apiang khanin oxygen kha ka han ti leh a, mahse Kan pa a nat em avang khan ka muhil thei lo a ni. Zan ka tlei var zak zak a, zan thum chhunah pawh ka muhil thei lo. Ih a thawk dan kha a hreawm lutuk a, u kha a ring bawk si a. Chuan eng pawh ni se, hetiang chuanin mihring ka inchan lo ang, ka tih lui angai nih hi, tawi ching i pa hi kan tih lui angai ka tia. Chuanin engmah sawi lo chuanin damdawiin a dah dan kha ka phone kual a, ka thiante experience nei tawh te kha chuanin kan han thawmhnaw ka ka phone zawh ka phone kual zawh chuanin thawm a thawmhnaw inthlakna tur ka la a enge ui tho rawh ka tia enge tia damdawi inah i kal dawn ka tia a duh lo ni maw a duh leh chuang lo ang tinge tia min hau leh min hau leh a mahse a thu kha ka awi duh tawh lo a eh ka thu awi rawh nangmah i inngaihtuah loh pawn keimah hi min ngaihtuah rawh hei dam lo ve tho ka nia zan thum ka tle var tawh chhunah pawh ka muhilh thei lo heti chuan ka thi mai ang ka tia hi ka tlin tawh lo ka tia chuvang chuan min hnial ngam ta lo a a kal ta ni mahse a va kal chu oxygen level kha lo hniam lutuk avangin a rang thei ang berin an dah lut nghal ta chuan mahse hei chumi chumi hnuah chuan tum hnih min rawn phone a hmasa hei in in pa hi Thangkhen Manga hi a oxygen level 81 chauh ania ventilator kan vuah angai a serious an rawn tia ni chuan ka hmang ang em em mai a engtinge kan tih ang ka tia chuan a tawngtai tur khan thil dang ka rilruah hian a awm lo reng reng eng Pathian hnenah tawngtai bak kha chu ka thinlungah khan a awm lo chuanin a group ah te ka han post nghal a hei Pu Thlenga te a Uma Liani te hnenah te tawngtai pui tur khan ka ti nghal ta chung chung a chuanin theih tawpin min lo tawngtai sak a hei pune englo hetah Mizo seminar te pawn theih tawpin min lo tawngtai sak a ni tih ka hria a kan lawm em em a chuan hun tin atang min lo tawngtai pui a hei Australia U Liani U Liani te pawh hianin chawnghei tawngtaina te an lo nei a min lo tawngtai pui nasa em em mai a chu chu a tum hnihna a phei chuanin a tum hnihna a phei chuanin hei thu option in nei a min rawn tia an rawn sawi serious khawp mai a a tum hnihna chuanin an rawn sawi serious lutuk a ni maw thu option in nei a pakhat chu englo ventilator kan vuah dawn nge chest compression kan ti dawn chest compression kan tih chuanin a hma aiin a zual thei a a lo tha thei bawk a a zual phah thei bawk a an tia ni a condition hi a a chhe zual thei a ni an rawn tia ka mang ang ta em em mai a chuan engpawh ni se IOM a IOM nen kan in concern avangin IOM doctor phone ula idea va dil rawh u va zawt rawh u ka ti ta chuanin ka insum a ni ka tah kha rawn chhuak a ka enge hei a chhe ber kha ka thinlungah khan a rawn enge thil chhe ber kha ka rawn a ka rilru khan a rawn lut a chuanin ka tah kha rawn chhuak a mahse kei ka pi nia naupang pahnih nen kei ber ka tah kha chuan ni thei si lo a ka in control a mahse ka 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 awmah hianin thil mum ang thil mum in a min hnawh ang mai khan a rawn awm a khan ka che thei ta miah lo a ka fanu zawk ka fanu hian min hmet a chuan tah chuanin enge ka thinlung a lo lang tih chuan mua bawk khup chung chuanin ka thawk kha ka rawn kham thawk kha ka rawn kham lo a ni rilru ka rilru ka rilru a stress avang khanin chuanin tah chuan ka thinlung a lo lang chu Pathian. Pathian chungah khan ka inthlahrung ta em em mai a khatia ka awm kha bawkkhup chung chuan ka tawngtai a, Lalpa ka rintlemna avangin min ngaidam ang che. Hei leh chen kan chhungkua hi min lo enkawl tawh a, thihna lakah te min veng him a, kei pawh thinthlak ngai ti mahse thin thar nangin min pe a, damna min pe leh a, hetiang hian tunah pawh hei leh chen hi min enkawl a, mahse tunah hian hlauhthawnna in ka khat a, i hnenah tawng min tawngtai saktu tam tak an awm a ni tih hre reng chungin ah thlaphanna thinlung maw rinhlelhna thinlung ka rawn nei a, Lalpa hi min ngaidam ang che, ka pasal hi i kutah ka hlan a, i duh chuan i didam thei a, i thu thu ni ka tia, thlamuanna min pe ang che ka tia chumi tum chuan bawkkhup chuan chung chuan ka tawngtai a, chuanin a mak em em mai a, ka thawk ka kham lo a ni, ka fanu khanin ka awm ka hnung zangah hianin ah nge chi hrang hrang khan min malis a, ka bawkkhup bawk a tikhanin ah breathing exercise te ka ti a ni. Chuanin mahse dar chumi zan chu khatianga ka awm ka tawngtai rei vak lovah khan ka lo muhil daih mai a, ka muhil daih mai a, dar kual leh chanve vel chauh a la ni. Chuan harh miah lo chuanin zan zan harh kan nat tan tir atang khan harh miah lo a mut zan hi kan nei mang lo a ni. Ka nei lo zawk a ni. Kha kha a vawi khatna a ni maw? July ni 14 atanga harh miah lo a ka mut kha kha mi ka tawngtai rei vak lo atang chuanin ka mu tui ta em em a, zing ka harh chuan zing dar riat leh chanve lo ri tawh a ni. A mak ka ti em em mai a, aw Lalpan ka tawngtaina min chhang a ni maw, Lalpan thla min thla thlamuanna min pe a nih hi ka tia tawngtaina chhangtu Pathian a nih zia ah Pathian hi ka bulah awm reng a ni tih kha ka min rawn hriat chian tir a, ka lawm em em a zingah ka han harh chu Pathian hnenah ka thingthia lawm thu ka sawi reng ka sawi char char a, ah dam kan damna tur lam pawh kha ka cham thei lo a, lawmthu sawina hlir khan hetiang khawp hian ka sual thin a, ka sual ve a, Lalpa ka ka vah bo san thin che a mahse nang chuan engtik lai mahin min lo kalsan ngai lo a ni maw tih kha ka thinlung a rawn awm a, ka tawng mittui nen Pathian hnenah ka tawngtai a, ka lawm em em a, ah nachina ka pin a sawi ang khan lawmna tak mai thinlunga ka neih hi Lalpa min pek a ni tih kha Lalpan lawmna thinlung min rawn pe a, ka hlim em em mai a, khat atang hei vawiin ni thleng hianin ah enge kan pa avanga hlauhthawnna te khatiang kan chhungkaw avanga enge rilru vahna kha engmah kha ka nei tawh miah lo a ni. Chu chu Lalpa kan Pathian hi ah a thutiamah hian a rinawmzia dil rawh u tichuanin hmu ang a tih ang ngei khanin kan tawng rilru leh tih takzeta kan tawngtai hi Lalpan min chhang lo thei lo a, ah kan bulah hian a awm reng a, chawp leh chilh a min chhan tur ang chi hi chu chawp leh chilh hian min chhang thin a ni tih hi chiang takin ka hria a, Pathian chungah hian ka lawm em em a, tah chuan enge ka hriat chhuah leh tih chuanin ah tuarna phena malsawmna tuarna phena malsawmna an tih thin hi ka rawn hre chhuak a ni. Tuarna phena malsawmna hi a hma chuan ah ka lo ah hrethiam vak lo a mahse enge khawvel lam Khatiang lam ringawt ah hian ka lo ngai thin a, mahse tun tumah chuanin tuarna phena malsawmna a lo tih hi khawvel lam chauh ni lovin, khawvel lam malsawmna chauh ni lovin thlarau lam malsawmna a lo ni tih kha chiang takin min rawn hmuh tir a, Pathianin chuvang chuanin ka lawm ve em em a. Dawti tui. Pathian hianin a hmangaihna leh a hmangaihna a leina a zahngaihna hi kan hriatthiam theihna tur hian heng harsatna te hi kan tawrh a phal a ni tih kha chiang takin ka hria a, min lo hrethiam lawk ni. Hetiang harsatna te hi tawng lo ila Pathian hmangaihna hmel hi kan hmu fiah thei dawn lo a ni. Mahse heng harsatna te kan han tawn chiah hian Pathian hmangaihna hi a takin min hmuh tir a, a taka mihring kan mihring te chuan hei mit hmuh ang mai mai kan mit hmuh te kan benga kan hriat mai mai te hian min ti danglam thei lo a, mahnina kan tawn hriat ngei mahnina kan tawn ngei hianin ka thil kan hrethiam thin ang khanin harsatna te, buaina manganna te, beidawnna te kan nuna a lo awm hianin Pathian hmel mawi min lo hmuh tir thin a ni tih kha zaninah hian ka rawn sawi duh a, chuanin nachina Anṭam mu fang khat ang rinna kha kha tlemin ka rawn sawi leh ang a, anṭam mu fang khat ang rinna chauh kan neih pawn thil tlang sawm tir thei khawp hial a thil tih theihna kan nei dawn a ni tih Lalpan min lo hrilh hi a dik em em mai a. Pawl sarih ka nih lai hianin ah pawl sarih ka nih hianin ah kha Kawlram eh pawl eh kum sawm leh engzah nge kum 14 niin ka hria ka ni. Tah khanin typhoid in ka dam lo a, ka na nasa em em a, thih ngamin ka na a ni. Tah chuanin kar khat chhung kha chaw hi ka ei thei miah lo a, tui fian khat lek ka in pawh khanin ka luak chhawk leh zel a, ka lu hi a hei em em a, tikhanin ih ka mit ka men ka mit ka chhin hianin ah enge bangah hianin enge ih thil rannung te tak te te hi an rawn kal khat an khat vek a an awm an zi mur mur a chuanin ka chungah hian an rawn hei a an rawn an an rawn zi mur mur a ti hianin an rawn uai thla a ka ka chunga rawn tla tur ang hian an rawn awm thin a ni ka mit ka ka mit chuan ka hlau lutuk a ka mit ka han meng leh a ka mit ka han men ve leh khan kan bang hi an lo vir kan bang zawng zawng hi tikhan khum te kha a vir vek ang khan ka hmu leh a pawl sarih ka nih lai nia chu chu ka thi dawn a maw ka tia ka dam pawh kha ka ring tawh lo a ni chuanin ka mang ang ve em em a i chuanin mahse kha tih lai khanin Lepan chhawngah eng thu chanchin pakhat ka hria ka hria enge tih chuanin ka nu te ka nu te khanin an sawi a tu Sunday ni ah hianin pastor zawng zawng an rawn kal khawm anga e ka lim yu bia la maw pastor zawng zawng an rawn kal khawm anga i committee an nei dawn tih kha min hrilh ta a ni. Tah chuanin ka thinlungah khan beiseina lian tak mai kha rawn awm ta chuanin a nak chumi ni ah chuan engmah ka la sawi lo a naktukah chuan zing a lo thleng a nu pastor ho kha min va hrilh sak rawh u pastor ho zawng zawng kha lo kal se min lo tawngtai sak se ka dam dawn ka ti ta a ka ring em em mai ni kha tih lai khan ah ka ka ring em em a enge rinhlelhna chhet te mah hi ka nei lo ni khatah khan chuan ka nu te pawh khanin an mang ang ve tawh avang khanin awle an tia an va hrilh ta chuanin kan pastor te chu an committee a an committee zawh chuan an vaiin an tlai tawh viau a mahse kha ka kha ka va ngenna kha an ngai pawimawh a tumah hawng lovin pastor ho chu an rawn kal khawm a kan inah an hawn hmain an rawn kal khawm a chuanin min rawn ding hual vek a an kut hianin a thenin ka lu te tah ka dar te ka thak ka ka ban ti khan ka ke maw mawl thlengin ka chhip atang ka ke hmawr thleng khan an min hual a an kut kha min ten an min vuan a chuan an tawngtai ta ni ka min han tawngtai chu ka hlim em em a an tawngtai chhung te chuanin ka lo hlim em em a an lo kal pawh khan ka khawsik kha a la sang em em a a chu ka lu a hei lutuk a i enge khum te ka vuan bet a lehlam lehlam hian khum ka vuan bet a ka tla dawn ka tla dawn ka tia ka hlau a tikhanin hei ka ka ke atanga hetia enge lu lama hetia ka khum kha in in lei enge khei khup thawk thawk ang tur khanin ka feel a ka chutianga ka buai lai tak ania mahse an lo kal a an rawn kal chu khatiang ka lu hei mup mup te kha a reh nghal vek mai hian ka hria a chuanin min han tawngtai zo chu a a dik tak chuan kum 14 kum 14 chu hei tleirawl tleirawl tan tir za zum em em lai ani ta a mahse ka zak thei lo ani an han tawngtai zo chiah chu hallelujah amen ka dam ta ka ti ta chuanin ka zak thei lo ani ka insum thei lo a hallelujah lal ka dam ta lalpa chu fakin awm rawh se ka tia ka au chhuak a an ni pawh chu an lawm ve em em mai a pastor te ho pawh chu e i dam dawn lungngai reng reng suh an tia chuan min hawng san ta min han hawng san zo chu ka ril kha rawn ṭam ta lutuk ani ka ril kha rawn ṭam ta chuan chaw ka duh ka ti ta kar khat chhung chaw fian khat pawh ei tawh lo khanin chaw kha ka lam ta a chuanin buhhawp min rawn siam sak a chuanin thleng pum khat kha ka ei zo vek ani i chuan a hma khami khami ni a zing lamah pawh khanin i tui no tir tui fian khat tui hal lutuk a tui fian khat min min intir pawh khan ka luak chhuak leh zel ani zing lamah chhun thleng pawh khan mahse chu min rawn tawngtai zo chiah chu buhhawp thleng khat ka ei ka ei a ka luak ta miah lo a tui ka ti em em a chuan tui ka duh ka tia tui no khat ka in zo leh nghal vek ani chuan khami zan khami atang khanin. khawsik kha tla nghal a chuanin a tla nghal a ka dam nghal a ni. Enge dam kawr enge eng enge chak loh vak pawh kha ka nei lo kha tikhan ka dam ta em em mai a khat atang kha mi atang khanin Pathian hi a bikin Pathianin a min awmpui zia a tawngtaina chhangtu Pathian a nih zia hi khata khalai atang khanin a vawiin ni thleng hianin ka tawngtai reng reng hian Pathian hi ka ring em em a Lalpan ka tawngtaina hi vawiinah min chhang lo mahse naktukah min chhang lo mahse hun a tih a rem a tih hunah la chhang dawn a ni tih kha tih hi khami khami tum atang khanin ka rilruah hianin ka tuh nghet ve em em mai a ni. Chuvang chuanin khata khami tumah khan engvangin nge ka dampui tih ka engvangin nge ka dam tih chuanin ka rinna ka infak thu a ni lo a, thil tak tak thil thleng tak tak ka nuna thil thleng tak tak a nia. Khata ka ngaihtuah let hian kha ka damna kha ka rinna ka rinna kha ni tih kha chiang takin ka hria a ni. Bible ah pawh hei ka sawi tam tawh lo anga Bible ah inhriat tawh angin tam tak i an rinna avanga Lalpan i rinna i dampui i dampui a tia i rinna angin lo dam rawh se tia tia rinna 100% a rinna tak tak kan neih phawt chuan Lalpan kan tawngtai hi min chhang ngei ngei a ni tih kha ka rawn sawi duh a chuan a tawp nan thil pakhat te i in in lo ngaithla tawng a kha tum khat ka testimony ka sawi tawh kha tawi tein khami tumah pawh khanin Pu Thlenga sermon kha ka pi nen khan zanah khan kan ngaithla a chuanin kan han ngaithla zo a inhlanna in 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 natna zawn theuhah in i in kut lo dah ula ka tawngtai ang a ti a chuanin ka ring em em a khatah khanin thla thum chuang kha hei chaw ka ei kham apiang hian ka inhawlh luak a ka pi ka pi te ka chhungte pawh hi an mang ang em em a bikin ka pi hi a mang ang em em thin a a chhan chu chaw ka ei kham hian tah ka awmah hian min hnawh a ka thaw ka thaw thei lo hei thaw harsa ang hian ka rawn awm a thi mai tur ang hian ka hre thin a ni chuvang chuan chaw ka ei kham hi ka inhawlh luak leh thin a ni hnihah vawi khat te ni khatah vawi khat ah chang leh ni thumah vawi khat te ni hniah vawi khat te kha ka awm ziah mai a ni kha hreawm ka ti em em a mahse khami zan atang khan khami zanah khan ka awm a ka lo tin ka lo khawih ve a chuanin a pu thlenga tawngtai khan kei pawh ka lo inhlan a chuan a tawngtai a tawngtai zo kha amen a chuanin ka rilruah khan ka ring em em mai a i ka dam dawn a ni tih kha ka ring em em mai a ni a tawngtai ka han ka awm a ka dah khanin chutiang chiah chuan Pathianin thil mak takin mal mal min rawn sawm sak a kha pu thlenga tawngtaina pawh kha vawiin ni thleng hian khami khami tum atang khami zan atang khan hei a naktuk atang khan vawiin ni thleng hianin chaw ei khama in hawlh luak hi vawi khat mah ka nei leh tawh lo a ni hei a rei tawh em em a ni maw chutiang chuanin rinna thinlunga rinna tak tak nena kan tawngtai a kan tawngtai phawt chuan Pathian hian min chhang loin awm thei lo ni tih kha chiang takin ka nunah hian chu lo pawh testimony tam tak sawi tur ka nei a ni kha tiang kha maw ni dangah ka la share leh ang chauh a chu chuanin rawngbawltu tena min tawngtai sak pawh hianin rinna a tawngtai a tua a tawng an tawngtai sak a te pawh hian rinna kan lo nei ve hi a pawimawh a ni tih kha ka hre ka sawi duh bawk a tun tumah pawh uman sia kan Rangoon-ah kan pastor nang do dal a sia dal pu a COVID-19 in an enge a serious em em a oxygen level te a hniam em em a chuan a mamawh damdawi kha enge a chuapa thisen a lu vangin a damdawi an an a awm si lo a ram dangah an chah chawk chawk mai a chuan an hman enge chutiang chuan a serious em em mai a chuan a keipawn a nau nu kha a beidawng em em a a rilruah enge a rilru na em em a chuan WhatsApp messenger in kan inbia a ui a rilru hah zia kha rawn sawi a chuan ui enge a u kha thi mai tur ang khanin a ngai ni a rilru kha hah chuan kan tawng hei kan lo tawngtai ania engmah lungngai suh ka tia mahse chutia ka tih hnuah pawh chuanin ui dah luahin a tia hei ka lungngai lutuk a ti rawn ti chiam a chuan enge ka hrilh tih chuan e e thiani enga tinge i tawngtai tawh a kan tawngtai tawh anga tinge i lam ang ana ka tia ni kan tawngtai a Pathian hnenah thil kan dil a mahse tunah pawh i u tan kan dil a nang pawn i tawngtai a mi tam takin tunah khawvel hmun tina awm ten i u tan nasa takin an tawngtai a kan tawngtai a nang pawh i tawngtai a i tawngtaina kha i ring lo mi tawngtai saktute tawngtaina kha i ring lo mi nga tinge tunah khan dah lua tih tawngkam i lo la hman a ka ti ta ni ka hrilh ang che mi ina an tawngtai sak che pawh ni se nangmah ina i tawngtai pawh ni se i u tana kan tawngtaina hi I ring tur a ni, Lalpan min tih dam chak dawn a ni tih i ring tur a ni. I i tawngtai zawh hnua i la mang an a, i rilru a enge a la ha em em a nih chuan kha kha i la ring tawk lo tihna a ni. Chuvang chuanin thil Pathian hnena thil kan dil hian kan dil zawh hian thlamuang takin kan awm tur a ni. Chu chu Pathianin kan tawngtaina kha min chhang ngei dawn a, engkim ti thei Pathian a ni tih kan rinna chu chu chutah chuan kan ti lang dawn a ni ka tia ka va hrilh fiah a chuan a lawm em em mai a ni pawh chuanin ka rilru a nuam sawi mai a rawn tia ni chuanin hei tunah chuan Pathianin ah Siadala chu mal a sawm a mi tam e khawvel hmun tina awm ten unau ten nge inthurual taka kan tawngtaina kha Lalpan tunah a chhang a that lam a rawn pan a a damdawi pawh a nak tluk lawk a an dawng nghal a tunah chuan that lam a pan chho zel a ni chuvang chuanin helaia awm ka u leh nau zawng zawng te pawh Pathian hnena thil kan dil reng reng hian rinna kan neih a pawimawh em em a, enge rinhlelhna tel lova kan tawngtai phawt chuan Lalpan min chhang lovin a awm thei lo a ni tih kha zan inah hian testimony ka rawn sawi duh nia. Chuvang chuanin helaia awm zawng zawng te pawh Pathian hnenah eng harsatna pawh nei mah ula, Pathian hnenah in tawngtai a, rinna tak tak nena in tawngtai a, in dil phawt chuan Lalpan a pe zel dawn chauh a, a thu tiam a, a thu tiamah a rinawm a ni kan Pathian hi, chuvang chuan dil rawh u tih angin kan mamawh te chu Lalpa hnenah kan dil thin anga a bikin tun hun hunawngah kan awm tawh a, keimahni taksa chakna mai chuanin Setana hi kan do zo lo a, Thlarau Thianghlim ruah hnunung dawng tur hian rilru leh tih tak zata Pathian hnenah Thlarau Thianghlim dil a hun tawh a, chuvang chuanin Pathian hnenah rilru leh tih tak zetin Pathian i buan thin ang u tih kha zaninah tlem ka rawn sawi ve duh ni e, ka lawm e. Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen. A lawmawm hle mai kha testimony ropui tak mai kan ngaithla a, rinna a kan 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 tawngtai phawt chuan kan rin phawt chuan Pathianin engkim min tihsak theih zia kan ngaithla kha kha keini pawh kan tawngtai apiangin rinna nen kan tawngtai dawn nia. Ah tunah chuan banna ban lam kan lo hneih tawh anga ah nimahse hei hun hi kan la hmang rei lutuk lova lawmthu sawi duh ah Pathian hnenah lawmthu sawi duh te kan awm chuan hun rei lo te lo i lo hawng ang. Tungkar chhungah emaw ah Pathian ina kan chunga thil a tih kan lawmna sawi chhuak duh te kan awm chuan hun rei lo te kan hawng dawn nia. Muani kha lo tawng ve reng reng rawh se, kan ngaithla duh. Kei chu sawi hi ka thiam vak lo a. Biakin hma ka din lohna te hi a rei em em a, mipui kara thu ka sawi lohna te hi a rei em aw. Ka thiam lo. Amaherawh chu ka lawm vawiin nia hetiang anga i enge ka tiang ka lo tum sa pawh ni lem lo. Ni dangah chuan kan darkar in ang lo vang hian i tel lampang hi chu ka lo ngaihtuah lem lo a. Amaherawh chu nizanah khan te bawi pawh ni se, ruate pawh ni se, tel ve ngei ngei tura mi rawn sawm avangin i kan chhungkua chhungkaw inkhawmna pawh nei loin hetah nangmahni zingah hian ka rawn tel ta a, i kan pa leh ka fanu chu an tel thei lo a thil dang avangin mahse engin ni dangah chuanin a nuam ka tia hei i anni pawh an tel ve theihna turin ka lo hrilh ang a, chuanin aw hetiang anga inzinga i hmun hla atanga Rei lutuk Mizo kara ka inkhawm lohna hi kum 13 a ni tawh a. Hetiang anga mahni tawng nen mahni hla ngei kan han sa leh thei te leh ih ka hmelhriat te in kan hmu leh chauh a, hmun pakhata hei Pathian fak leh ih Pathian thu ngaithla thei tura hun tha ka nei avang hian ka neih leh theih avang hian ka lawm em em a, Pathian hming ka fak a. Tichuan nachina tawngtai thupuia ka rawn rawt rawt tak kha i tlemin ka rawn sawi fiah duh a chhan chu i in nitina in tawngtaina in mi tawngtai puina ka rawn ngen duh a i kan pa hi sanga hi electric school a kai a i a chan ve kai tawh a a chan ve hi a la duh a. Chu chu hmun danga insawn loh chuanin practical hmun a hmuh theih dawn loh avang khanin hmun danga insawn tur kan nia. Chuvang chuanin sum leh pai lama harsatna kan neih avangin kei lah hi englo pension hemi damlo damlo ina an ei pension ang chi medical pension ang chi ka hmu awm maw hna ka thawh theih loh avang khan chuanin ih khatiang vel a nih avang khanin ih hna a thawh leh phawt a ngai a, Pathianina hna tha tak a pek a ih hmun dangah a school kai leh theihna tura englo Pathianina enge ka tiang kawng min hruai theihna turin min lo tawngtai sak ula min lo tawngtai zel ula nitina in tawngtaina te chu ka rawn sawi dun e ka lawm e. U Liani U Liani kha ka rawn request teh ang min lo telpui a ka lawm lutuk awm em U U Liani kha U Liani awm em? Awm lo ni lo maw ka hmu lo in ka hria. Awm a awm e. Aw ka awm eng lo e zanin inleng ka ni a maw. Inleng ka ni a eh video ka hawng lo a keimah in i earphone ka vuah a. Ka tawng in hre thei em? Aw hre thei e. Kan hre thei, kan hre thei. Earphone ka vuah a inleng awm chung chung in ka ngaithla a maw ka inthlahrung bawk sia. Tunah hian i room ah ka kal lawk a maw. Ei a lawmawm ka ti lutuk ruat i i testimony kha ropui lutuk. Ka lo ngaithla char char a inzai zawng zawng te kha maw Ben Ben te Bible chang Bai hat te kha an thiam ka ti lutuk in hlasak vel te kha kei pawh ka awmna hmunan earphone ka lo ngaithla a ka rilruin ka lo sak pui cheu a a hlimawm ka ti thin lutuk a nia hetiang ni khuah hian kei pawh rawn tel ve ziah hi ka duh a maw ka hman rem chan chuan zanin hi ruatin min lo hrilh a chuvang chuan kei pawh ka rawn tel thei a video chu ka hawng thei lo na a ka ka lo hlim khawp a nia a lawmawm lutuk e ka lawm e. Pa pawh hi rawn lang ve thei se va tha ve kan hmu lo na rei tawh nia. Chu inleng a kawm a hei zanin ang hi chu kan buai ve inleng kan nei lo pawhin chhuahna tur hi kan lo ngah ve thin lutuk a maw zanin chawlh ni ral zan hi chu inleng a la kawm a chu Ni dangah kan la in hmu leh dawn nia tiraw kan lo tel ve ziah anga kan remchang phawt chuan zan dangah ka a rawn in lan ve dawn ania. Ka lawm lutuk kha i rawn tel ve tang tang a i hman lo tel nen. Nia lawm lutuk video hawng lova kawm hi ka inthlahrung bawk sia mahse ka ngaithla duh ve bawk sia rawn tel loh ai chuan ka tia inleng nei chung chungin a rukin ka tel inleng te hriat loin ka tel ru a chu chu lam um a lawm awm lutuk e Awle a lawm awm hle mai Nuliani chungah pawh lawm thu kan sawi a min rawn tel pui thei a um hun tawpna kan siam hmain hei lawmthu ka u te ai aw pakhatin ka rawn sawi ve duh a eh ka u tan dai te nupa pawh hi an dam lo a eh covid in an dam lo ve tho a hei an rawn tel ve thei an ni pawh vawiinah Pathian tihdamna changin an chungah pawh lawmthu kan sawi a Pathian hnenah tawngtaina min chhan sak avangin Pathian chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan banna hla kan sa lo anga i Ruben a zai leh turin kan sawp anga chumi zawhah banna tawngtaina Zosangin a rawn nei dawn nia. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Joshua, Joel, Timothy, Samuela, Samuela, Lalte, Lalte, Chronicles, Chronicles, Ezra. Esther is a pasa Isaiah, Jeremiah, Tala, Ezekiel, Daniel, Hosea. Amosa, Obadia Zohuna, Mika Nahuna, Habakkuk Zephaniah, Haggai Zechariah, Galatia, ABC, Philippi, Colossa, Thessalonica, Thessalonica nina Timothea thawnthatna, Timothea thawnina, Juda Philemona Hebron, Jukupa Petra khatna, Petra nina, Johuna khatna, Johuna nina, Johuna tumna, Juda tupuan. Amen. Amen. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, engkim ti thei van ropui mi, vawiin Sabbath ni thianghlim takah te, mi hei zawng mai nangmah biak leh chawimawina hun tha te min siam sak leh avangin kan lawm em em a ni hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiin kan inkhawm te atan atanga tawp thleng a, i thlarau thianghlima min awmpui avangin kan lawm e. I fak hla kan ngaihthlak te leh i thu kan ngaihthlak te kha mitin te thinlungah chi angin i rawn tuhsak leh la. Kar lehah he Zoom hmanga kan inkhawm leh theuh theih nan mitin te min awmpui a, damna hrisel tha te min pe leh theuh tur che in chung zawng zawng chu min chhandamtu i Fapa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Min telpui tu te zawng zawng nu Biaki te leh Pi Marini te hmun hran hran a mi te inchungah lawmthu kan rawn sawi theuh e. Englo tuna nachin a tawngtai thupuia ka rawt kha hei phone a lo kal char char a, tual pua kha nachin lawka ventilator an tihsak kha nia tunah thi nih chu kan member.